Hira Pathian te chena Olympia lal nu chu topa zu safa pai na rai ve ta a phur takin a fapa chu eng tiang chiam mel tha nge niang ti amit thla vela vanal pa le lal nu ten kar fa tur ani awang chuan a bei seina sang hle ni ma sela naw piang chu lo mi thla ang ani talova a fapa mu chuan a hlau viau me a naw sen hul thur le pian phung mak sak tak in tingin a tua me moti tur khopa vun thim a tra phei chuan a hmel chhiat a zual le ta hala Pathian nu hi rai thin rem chuan a fa ni lo thu sein Olympus satang chuan tuipuya a pei thlata deya Pathian fa chu tuipuya chuan na takin a tla a ma se thilo a mai ro chu a ke so sil onga adam chung in a bai pha ta ni Hafista sa chu tuipui lal nu chuan chan chuakin naw sen chu Pathian nu hi rai ang lo takin a hnol ve lova Vista san lem nos thlir kara hruain chu hmuna chuan tlangkang infiam pui thinin alo thang lian ve ta a no pan lai tangin Hafista sa chuan tu ma tluk lo khopin thir den lama chuan thiam na cher to a tlangkang sa tak mang chuan ral thuam thil ti thei tak tak le tlero moi ber chu siama lo puitling ve toin Olympus sa le chu tuma rangka chak lal thu thleng anu dik tak Pathian nu hi rai ta na siama a fapa lo kir le mu chuan lo na chuan a tirila fan hala ma se lal thu thlenga mu chuan anuam lo ti na po thei hila thil pek chuan a tilung oin thut chin a chak ta a thut china lal thu thleng chu moin thut anuam ema a mai ro chu Pathian nu chuan lal thu thlenga atang ti hre a tu ma chu zalen thei anom lo Hafistas a chua theina thuruk hre tu chau lo chu ma se chua zalen tur chuan thil phut aneya anu le Olympus a cheng te chuan an hmu sit na te chu ban sanin Olympus a kir le tur ani ti in zana khat Pathian nu chuan a thil phut te chu pomin a zalen ta a chu da tang chuan za takin an en ve ta ni a top nan Hafista sa chuan a bulami te ti phuzok thei khop ngen na siama Aphrodite Pathian nu te zinga hmel thaber chu nupuya nei adila zu sa chuan a hmel that chung chuan ema wangin Aphrodite zuna chuan Olympus mi te chu wain malam huna boina chu pha don ani ti hria a chu tiang ani wang chuan Aphrodite po beron masalovin zu sa chuan malam huna boina chu lo nan Hafista sa chuan ei lui tir ta a chu ta tang chuan Hafista sa chu Pathian ro pui anga za ani ve ta ni thir deng ro pui takani a kut chuak ro pui te zinga chuan harmi sa phei khop thlok theite akhili saral thuam te iro sa thal le amu te ni in artist tha chung chuang ani